Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, tun tumah chuan kan Zotlang ram nuam pawhin chhawlpial run a iang leh ta. 2026 IMC election chu zpm ah ngei aw tih thupui hmanga Thangpuia KC thuziak ngaihnawm leh bengvar thlak zet mai hi kan ngaithla ho leh dawn a ni. Awle, tunah i ngaithla ang. Chibai leh vek ule. Tunlai kan khawvel han thlir thuak thuak hian indo thawm te kan hre nuk a. Hmun thenkhatah phei chuan harsatna hrang hrang pawh he indona hian a hring chhuak mek bawk a ni. Kan India ram hmun thenkhatah pawh he buaina hian nghawng a nei ve reng tih chu a chiang a. Tin, he buaina ni kher lo, politics tha lo leh rorelna fel tawk lo thenkhat avanga nawr leh kawng zawh pawh hmuh tur an awmin, anti-conversition law duh lohna avang te pawha harsatna tawk leh lungawi lo protest hmuh tur an awm bawk. Awle, ka rilrua thil awm a rawn sawi chhuak zawk a, chuvang chuan ka inrawlh leh lo thei lo a, min lo hrethiam lawk teh u. Politics chungchangah kan ram zim te, inthurual tham lekah pawh theihna zawng zawng senga rorel lai dawta beitute an awm a nih chuan kan khawvel politics leh ram leh ram, hnam leh hnam indona te hi a awm lo zawk ngawt awm asin. Tuna indona thleng mek pawh hian eng chen nge a thlen dawn a, eng nge keini ram pawh hian a tawng dawn kan hre hauh lo. A lo thlen zel pawh a rinawm mah awm e. March ni 29 2026 nimin maiah khan Israel te chuan Iran hruaitu sang ber, temporary acting, Ayatollah Arafeh chu a dah tha leh ta hmiah mai a. Israel hian engtin nge a awmna chin an hriat chat chat theih zawk tih te pawh hi khawvel zawhna a ni awm e. Israel hian Iran official sang ber ber te hi Iran lam ai hian an awmna an hre mah zawk tlat te hi a mak viau a ni. Eng pawh ni se, indo thuthang kan hria ang a, kan hre zel dawn a, kan ram zim te pawh hian engtik nia emaw chuan a la tuar ve lo ang tih kan sawi thei bik lo a. Pathian nena kan inkar bo thak khawp a, politics-a hlawh nei tuma ṭan lo lak chiam chiam te, eng emaw beisei nei taka hruaitute tlawn ching nih avanga thudik leh dik lo pawh thlu lem lo a, Zan khawtai rek thleng thleng a, Kristian leh Kristian lo inbei a, lo intih mualpho hi a sawt tawh lo hle mai a. He khawvel indona hmang hian keini Kristian te kan inenfiah zel loh chuan kan la tuar ve chawrh chawrh palh ang tih te pawh a hlauhawm viau a ni. Kan ram sualna hi politics atang zelin Pathian hian min thlir ang tih hi i ring tlat ang u khai. Bible kan en chuan ram roreltute bawhchhiatna ah chat chat Pathian a lawm lo tlat a ni. Kan ram politics ah hian thudik kan hria nih chuan sawi mah ila a pawi lo a. Tin, hotu sang lam atanga sorkar lai dawt a beih dan tur ruahmana worker te hnena tih viral tir chin te hi chunglam khian engkim a hria a, a hlauh loh thlakin a ngaih pawimawh loh thlak viau bawk. Awle, tunah chuan kan topic lamah kan lut ang a. Kan ngaithla tluan zar zar tawh dawn a nia. Bjp hi development leh thil thenkhatah chuan an hmalakna hi fak tur tam tak awm mah se, Kristian te tan erawh party tha lo ber an ni awm e. Heti chunga Mizoramah sum duh luat avanga bjp lo zawm leh sawimawi tum vak hi kei chuan harsa ka la ti hle a ni. Chuvangin ngun taka ngaihtuah a ram leh a felna zawng hmasa chungin ram rorelnaah Pathian ram thlentir hi Zoram Kristian ten kan duh tak zet a nih chuan bjp hi support chin tawk kan hriat a that hle ka ring. Chuvangin ngun taka ngaihtuah a ram leh a felna zawng hmasa chungin ram rorelnaah Pathian ram thlentir hi Zoram Kristian ten kan duh tak zet a nih chuan bjp hi support chin tawk kan hriat a that hle ka ring. Bjp hi support chin tawk ka umm bjp hi support chin tawk kan hriat a that hle ka ring. Hetih lai hian kan ramah erawh chuan heng harsatna ram dang leh state thenkhatah an tawh ang kan tawk ve lo hi Pathian hnenah lawmthu sawi zel ila. Zpm sorkar chak leh tha min pek avang pawh hian i lawm ang u. Oil, gas leh ei leh barah pawh harsatna nei hauh lo turin kan minister ten hma an la zel a. Tumah chuan cham avanga mualpho kan awm lo nia lang te hi Pathian malsawmna kan chan liau liau a ni. Chuvangin sorkar hmasa hun lai kha chuan Pu. Pu Rokunga'n kan Zotlang ram nuam hi chhawrpial run i ang e a lo ti pawh kha sawrkar tha lo leh corruption lama hming hliauna tam tak lo nei tawh te kaihhruaina avangin chhawrpial run pawh chu kan iang zo ta lo hle a. Kan lui dung te, kan ramngaw te leh nungcha te pawhin nasa takin an tuar a ni. Mizo mipuite pawh hnathawh kawngah thatchhiatna in min luah khat a. Kan thaw peih loh thawk turin vai leh khawchhak lam mi tam tak an lo lut a, kan hmuh leh kan hriat ngai mang loh pawi khawihna leh thihna chu kan ngai neih ve ta hial niin a lang bawk. Ruihhlo lam leh HIV natna te, cancer natna lamah pawh kan sang ta em em a. Zel leh home hrang hrangah leng lo khawp kan inhnawhkhawm bawk a, thalai lehkha thiam hna hmu lo an vak suau suau bawk a. Foreign leh India ram atang ngei pawhin company thar lo bun leh entrepreneur lama hmasawnna hmuh tur a vang em em bawk a ni. Zawlnei der kan ngah em em bawk a, sorkar hmalakna tam tak chu a taka hman tangkaina tur awm mumal lo leh sum siam nana hman mai mai a ni tih lang reng pawh a awm khir vel mai mai bawk. Mahse, biakin leh a tha zawnga programme hawi lam awmnaah chuan mi kan tlem em em a. Huau huau leh kawng sir vela spot leh buaina siam an tam em em thung. Hei lo pawh hi sawi tur tam tak a awm. Heng te avang hian kan ram hian chhawr pial run a iang zo ta lo a ni. Tunah erawh chuan ram roreltu te berin Pathian lamah ban an phar ta a. Keimah vang a ni tiin midang dem mai lovin tawngtaina leh rinawmna hmanga rorel a lo nih takah chuan zawi zawiin kan moral pawh siam that a lo ni chho ta zel a ni. Chutiang rilru pute sawrkar hnuaiah chuan kawngpui pawh a lo chhah thain a lo tha ta em em a. Kawngpui kan hmuh theih apiang chu siam thar niin a lo dum ta kuk mai bawk. Zirna lamah nasa takin hma kan sawn chho zel dawn niin a lang a. Hriselna lamah pawh ni se, kum 20 chuang rorel tawh ten an tih theih loh nge an tih duh loh hmasawnna tam tak hmuh thar a ni a. Hmanraw tha pui pui thingtlang lam ten an ban phak loh CT scan leh a dang pawh District Hospital tam takah dah thar a lo ni zel bawk. Mask chungchang phei chu kan hriat sa a ni a. Lo neitute leh kut hnathawktute hlei hlei chu malsawmna dawngtu an ni. ZPM sorkar kum hnih bawr vel lek hnathawh avang hian kan ram chuan kan Zotlang ram nuam hi chhawr pial ru ni iang e tih hlah pawh inthlahrung lo leh phur takin kan sa thei dawn ta. Mahse he thu ka sawi avang hian thil engkim hi a fel ta vek ka tihna a ni bik lo va. ZPM hi kum 10 a sorkar meuh chuan inthlak thlengna, change, nasa tak chu a thleng ngei dawn a ni. Tunah hian IMC election nei turin party tin te an inbuatsaih mup mup a, candidate te pawh an neih that ber ber an chawp chhuak ngei ang. Zpm party hi state ah sorkarna kan pe hi mipui chu kan inchhir lo hle niin a lang a, sorkar zel se kan duh tlang bawk. Chutiang a lo nih takah chuan IMC ah pawh hian tun aia hmasawnna IMC area ah a lo awm zel theih nan zpm pawhin Kalphung Thar Party-a Baptist changchin thiau te chu candidate a siam ta a. Tehna hrang hranga han teh pawhin an tha hlawm hle ang tih a rin theih. State ruling party-ah chuan mi an indaih a, mi tha an tam bawk. Opposition party dang anga thing aia mau hmang satliah an ni ve lo va, a theih chin chinah sawisel bo an ni thin. Mahse, mnf, INC leh bjp te erawh chutiang an ni lo va, buhsi thliin a len bo ang hi an ni zawk. A chhan chu an hotute leh candidate te rilruah hian ram veina tak tak a awm lo va, a theih ang anga Zoram thau sawh hi an tum ber a nih avangin zpm party tha em em pawh an zawm duh lo a ni. Ram leh hnam veia inchhal tak tak te chuan ka ei ru ve dawn lo ti tlattu zpm hi an zawm ngei tur a ni. Sorkar tha tak kan nei chung pawha sawiselna tur zawnga dawta mi puh ching em em te, kawng tihchhiat ching em em party zawm tlat leh Hindu Lalram chawisan tum party zawm tlat hi IMC Corporator ni tur chuan thil inhmeh lo tak, a dum leh a var ang chauh a ni. Chuvangin Aizawl mipui lehkha thiam awm khawmna hi thingtlang lam ten an tih dan tha apiang kan lo copy ve thin a. In hawi lam apiang kan hawi tih hriain kan ram tana tha ber tur chu in hriat ngei ka ring a. Inthlahrung lo leh midang veng thawng miah lovin. ZPM ah khan in vote hlu tak kha lo chhu bur mai teh u. Awle, khami chin kha a nia, a ngaihnawmin a tha thuai thuai hle mai. Pu Thangpuia KC chungah thinlung leh ti tak zetin lawmthu ka sawi a ni. IMC election te hi a lo na mai lo khawp a. Kan hriat theuh angin The Mizoram Municipalities Act 2007 hnuaiah kum 2010 atang khan din tan niin tum thum lai chu inthlanna neih a lo ni tawh a. Tun tum inthlan hi vawi inthlanna tur chiah a ni a. April ni 21 2026 ah khian inthlanna neih tur a lo ni ta a ni. Corporator te hi an vaiin sawmpakua an awm a ngai a. Heng mite hian uat hrang hrang nei thliahin anmahni uat chhung bik theuh tan khan an campaign mek a. Theihtawp chhuahin tunah hian an uat theuh teh ngawrh takin an tlawh kual tan ngei tawhin ka ring. An enkawl theuh tur uat kha an infansiak ang a, an enkawl dan tur policy te, thil hrang hrang an duan teng te pawh an inhrilh tlang ngeiin ka ring. Tichuan uat tina mipuiten a hun takah an duhthlanna an tilang dawn ta a ni. Awle, khami chin kha tun tum atana kan tih theih chi lo ni leh phawt mai sila. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah in hmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak leh liam liam turin in khawngaihna ka ngen a ni. Like, comment leh share te. Tin, min la subscribe lo pawhin min lo subscribe theuh turin in tanpuina ka ngen tak meuh meuh cheu a ni e.